Mizo thon thu mauruangi anulat lai mauruangi chu ra thei tak chung chuan alo thang lian ve te zela alo tleirol ve ta a bing tai po chu alo tleirol ve ta boka voi khat chu an ron chuan kumin chu mauruangi le bing pui hi an lo nula ve ta a mani in thlo ma po an lo la ve thei ta a sang ve vein lo nei sela tunge hlo tling zawk ti enila a tha ang atia ti chuan a soi ang chuan a sang ve in thlo ma an la ta a lo chu an vata an zowa an hala kang var a lo nia anu chuan thlai chitu tur a pe a mau ruang chu vai mim chinget te an tam chinget te thlai chidang po anget hlir a pe a an pahnih chuan ma ni lova chuan an fe ta a nakina chuan thlam chu an zuk thleng ve a mau ruang chuan a thlai chi te chu taima takin a tua bing tai ve thung ero kha chu anu in vai mim chi tha thlan sak te kha anuai thla a thlama chuan a om sur sur maya vai mim chi tur chu akanga thlam chhuata chuan a let huar maya thlai chi tu reng chu angai sak pe ve ta hau lo maya tlai lo nia an hota a in an thlen chuan bing tai chuan kanu I vai mim chi min pek kha khatua mau ruang chuan a tu ve pe lawa thlama akanga a eya amu huar atia anu chuan mau ruang I that chelutuk mai atia a votaringot meya ma se mau ruang chuan engma soi du si lawa ni tin mai hian a fe fo thina bing tai lo chu a thlo ve pe lo wangin a hnim bur meya mau ruang ero chuan taima takin a thlo thina wangin a fai hen meya alo kha chezok ma sela a taimak wangin vai mim te chu alo tling ta a vai khat chu vai lal pan nu pui tur atua a chia hlo te chu anu pui tur song turin a jin chuah tir hloma ni khat chu mau ruang I lo chu kalkong laia om ani awangin lal chia hlo te chuan an va thlenga mau ruang chu alo fe a ama chawin lo alo thlo kara chia hlo te chu an rila tram hle hloma mau ruang lowa chuan vai mim te fangma te matam maya chia hlo te chuan khongai takin ilova fangma te hi kan ei thengem kan rila tram to hle sia an tia mau ruang chuan ei ro atuai tha kha in du tokin ei ro khoilama kal tur nge in ni le atia chia hlo te chuan an chunga a that awang chuan an pu nu puya tan an du ta hle maya kan lal chu vai lal takania anu puizon sak turin kan zinani nang hi kan pia tan kan du zong takenia kan pu nu puya I om du mai lom ni kan pu nu pui ni du chuan I du dui ei ni in theyanga I du le I muanga I du le I thuanga I du sinin I feng thei bokonga tin I du le na po thoklo ni om theyang an tia mau ruang chuan keite lul min du chuan enga nge kein ka han du lawang kanu le pa thu ni thunga atia chia hlo te chuan ani lo le inu le pa te chuan an phal lovin ni ringem ni atia mau ruang chuan phal lawang kanu chu nu hron ania min tire thei thina ama fabik bing tai oma chu nei du turin dil ula tin in roi nuwa kan dai thleng in ka thlanga keima min roi hlau don nia atia chia hlo te chuan ole chu tiang chuan kan tumange an tia tlai lo nia a fe chu a hong ta mau ruang chuan ni khwal te nen chuan an hota chuminia mi khwala hmu te chanchin chu engma anu hron bula chuan a soi du talawa zanri ei khama chuan chia hlo ho te kha an lo lenga bing tai nu chuan khoilam khol nge in ni le enge in du alo tia chia hlo te chuan engdang du lowe hei in fanu bing tai hi kan lalin nupuit min zon tira kan lal nupuit tan chuan min nei tir ro an tia anu chu lom ta ema nei molang chu in du phot chuan nei ro bing pui hi zong mau rongi a ang velawa thatak ania atei masia han nei ula inin chhir top lowang atia ke chuan bing tai chu an zon ta anu chuan mau rong inau bing tai pasal nei tur hi vok chadol zon pa in va thlaro nang pasal po mu zo ve hlei lo atia mau rong chuan maphura azui ve ta
viral chia hlot te chuan bing tai chu dai fem a annam thla a mau rawng kha an zon ho ta dei maya bing tai kha zak takin in lama a hong ve le ta a bing tai nu kha na lo mo a thin ur hle maya ma sela mau rawng ila chu tun ma ang khan adu duina soi sa thei ta hau si lawa a thin rim chu a in se ru ta trun maya mau rawng chu viral chia hlot te chuan an zon honga an pu hnen chu an zu thlen ta a an pu chuan alo hmu ve le alo lom em a mau rawng chu silfen tha a bela engkim eitur lam te po niang nar takin adu du e barin om ta a tin an hron khan mau rawng ti hlum theina tur angai tu ta hle maya vai khat chu an khuwa lo zin turin mau rawng chu a cha mau rawng kha lo zin ro se vok ka lo talange atia mau rawng chu vazin ta a chutia vazin lai chuan anu chuan ho mau rawng kan lei ka puya ka hrik mi anang che ka hrik po ien kha ta atia mau rawng chuan ole atia anu hrik chu a en sakta anu hron chuan mau rawng in hnuaya khu ka saku ka thlau tlat mai mizuk charte atia mau rawng chu in hnuaya chuan a zukala kanu khoilaya nge I thlau le atia anu chuan ati hau lo ati der anisia khalaya kha a om kha ati le mai thina mau rawng chuan a zonga a hmu thei si lawa chutia a saku zong kun lai chu anu hron chuan tui chhuan sovin a leya mau rawng chu a thita tin chumi a ruang chu saza hian a lo chhara a tinunga a nau om tu tan a nei ta ti chuan a pu saza nau chu ni tin a om thina tin mau rawng chu a rei tak em awangin viral pa chuan a chia hlo te tir le a in pi zin chu a lo ho har to mai valam ro atia chia hlo te chu an kal ta nakina chuan bing tai te in chu an han thleng le a anu hnena chuan kapi khoya nge kan pi mau rawng an tia ani chuan a solai so a om so atia bing tai chu ko hmu ta chia hlo te chuan hei chu kan pi awa ang ta lo ve an tia ani chuan ani kha in wa tak em mani pi te po han hei chu kha ani kha zon ho le ta ula ni chu atia chia hlo te chuan oi lo tak chung chuan an zon ta tin mau rawng ke zung pui kha savate a changa bing tai an zon na ke nga chuan a lo thloka zon su mau rawng I ani lo bing tai tu ke ani mong so dom aron ti thina ti chuan chia hlo te chuan bing tai an zon chu among te an han so le dop thina bing tai chuan chu savate chu a hok khop maya a hau mur thina tin han zon le a savate chu a hram ngai chuan aron hram le thina nakina chuan in an zuk thleng ta an lal chuan kha in pi awang ta lo ve a hnar te chu a vatok ta ler hlur ve in pi tak ani nge ni lo hreturin puan kan thlan tir tur ani atia chia hlo te chuan kapi I puan ta ro khai an tia bing tai chuan mau rawng I puan bu da na a hre hek si lawa khoya nge ma ka puan bu da na kha atia chia hlo te chuan kapi chu eng iti ta nge ni mani puan bu da na poi hriat tak lo le an tia khumsira ida kha an tia bing tai chuan ani om tak ke atia valata them tui hnoi chu a hmu le talawa khoya nge ma ka them tui hnoi khale atia chia hlo te chuan engkim omna chu an hril ta zela a puan chu a han vonga a han thlang dona ma se a thlang thiam talo maya chumi lai chuan mau rawng ke zung pui savate changkha lo thlok le a bing tai puan ta na bul loka chuan a lo thloka noi tiang kha chung tianga chia la chung tiang kha noi tianga chia la kati ir ia ke a han tia bing tai chuan chu savate chu awa beng cheng teivet matia them tleng chuan a hol le zo thina a topa chuan a thlang thiam tangang lova ada tamaya nikhat chu viral pa chia hlo te chu an ram chuaka chuti lai chuan puk pakhata hian mau rawng chuan a pu saza naw alo oya man lai chuan viral nu puya ka oma tun lai chuan ka
kapu saza naw ka o ye ai e u o e alo ti dia hi dia ya chia hlo te chuan an han hret chuan an pi mau rongi o ni in an hria an va ena alo nit nge ya eng ti zia chu tianga om nge ni te an zota mau rongi chuan a hril ta veka chia hlo te chuan kapi tu na hian kan throi hong le ang chenga kan pu nu puya yom le don nia an tia ani chuan keima thuin kom lowa he kapu saza naw om hi ka nia nakina kapu saza alo honganga lo di lang cheu atia chia hlo te chuan ole kan lo nga kang an tia an lo ngak ta tlai lo nia saza fe chu lo hota ma sem hring te chu a hmuina hlawa a lut ngam talawa chia hlo te chuan an lo kawa lo lut te khai hei i hne na hian thu kho chang kan soi duwa kan lo ngak reng che ni hi an lo tia saza chu avaluta eng thu nge soi turin nei le atia hei inaw om tu hi kan pi ania kan lal nu pui ania khongai taken min pelet le la tang katam tak kan pedon chenia an tia saza chuan in pi ani chuan la le ta cheu amana tan chuan tangka angai lowang balhla thlar khat min pe ula tok mai atia chia hlo de chuan balhla thlar khat chu an peta saza chuan lom takin la chia hlo te chuan an pi chu an hon pui ta vailal pa chuan mau ruang chu alo hmuin alom ve em a anupuya a om tir le ta ti chuan vailal chuan anupui te pahni mau ruang le bing tai te chu in sual ro se ti chuan a hne tu zok chu kanupuya tan kanayang tia ti chuan mau ruangi chu puan pui tharin a tuama bing tai ro chu puan pan takin a tuama khom ma chem ma pe a ken tira mau ruangi chuan nangmin non sat masaro atia bing tai chuan a han sat de kura ma se mau ruangi chu a sat na zo talawa khaile ke in ka sat ve thungang che atia kol nam hriam tak chuan a fik ta mok maya ti chuan mau ruangi chuan bing tai a tha ta ka wang chuan ti boi tu om lovin vailal nen chuan hlim takin anin nei ta ani